Sual man le Pathian thilthlâwnpêk ziak tu sang te Ronald rom bung ruk chang somni pathum Sual man chu thi na ani sia Pathian thilthlâwnpêk ero chu kan lalpa Krista Isua zara chuan chatuan anun na ani kan pu masaber adama awangin mi zong zong suala tuto Pathian laka thito le chatuan thi na kal mabak vek kan lo ni to thin ani kha ma se Pathian chuan min mangai em awangin kan thi hlen chu phal lovin alung oina om chun afa pamal nei chun chu kan thi ai thi durin aron hlan ta hial ani kha ani chu mi hringa lo changin kan nat na te lung ngai na te chu phurin kan bo chiat na te awangin hliamin oma kan thlamuan na tura thunun na chu achunga atla a avuak na volte a ti damin kanom ti min hril ani hi thil tha ti theilo le fel na reng nei to lo te chu Krista a Pathian chuan in rem na aron siam le a afapa a chuan thiam chan na kan lo nei to ani kan ni sual le ti sual zong zong ta chu cross a chinral vek ni to in Krista a chuan sual nei to lova ruat kan lo ni vek to ani ma se kan fel na tura min pek afapa Isu Krista ring lova kan om ani chuan fel na nei lo le Pathian thu min pek zom lo thu oi lo kan ni dona thiam chan na kan nei hau lowang thiam changa om ve kan du ani si chuan kan fel na Krista rin na yomang u tuna chuan Krista Isu a chuan a thlonin chandam na chu kan chang to ani hi amai ro chu kan fel na Krista chu kan lo rin angaya sual laka thi kan ni to angein suala om arem to lowani mi hring lam kanin en chuan theilo tura ngai na kan nei thin ma se Pathian nen chuan engkim atheya ne namin petu Krista a kan om tlat chuan sualin min tilui thei to lo ani kan fel na nilova Krista fel na kan rin zok tlat chuan Pathian ma a thiang hlimin kan lang ve thei to mai hi a hlu in aro pui lai tak chu ani ma ni in en lova kan fel na Krista en tlata kan kal chuan eng tika ma kan tlungai lovang sual na in kan chunga thu anei to lo Krista thisena leito kan ni in amangai na ta hi eng ma in min then lovang Galatia bunga chang khat boy ni lo turin Krista chuan min chhuat tir kha chuti chuan ding net ula boy ngong kola chuan tang le to su lalpan malsom chewro se